Awle, thlirtute in zava in chibai vek ule. Hei kan hriat theuh angin khawvel pum huap pawh footballer ropui leh hmingthang em em mai Lionel Messi chuanin India a rawn lut ta a, ah hemi chungchangah hianin a fans te lungawi lo tak tak te an thahnem khawp mai a, an duh ang thal a, thla an va lakpui theih loh avang leh an hmuh theih loh avanga lungawi lo Khang ho khanin field chhungah buaina an siam chiam mai a, field chhung lovah pawh a chheh velah buaina an siam chiam mai a, chung vel video te pawh chu kan rawn ti chhuak ang a, chumi hmain hei Messi fans duh kawl pakhatin media hmaah ti hianin an kawmna ti hianin a rawn sawi a. Vawiin hi kan inneih ni a ni a, amaherawh chu hun serah pawh inlan lovin Messi hmu turin ka lo kal a, amaherawh chu ka hmuh tur ber Messi pawh hmu hlei thei lovin ka awm a, management lam khan an ti awm ang lo tak zet a ni. Messi kha politician bakah vip leh an chhungten an hual tup tup reng a, chu zawng chu a ni e, an vai khan miten awm tak vek an ni a rawn ti a ni. Messi fans pakhat hianin social media media te hmaah ti hianin A rawn sawi a, a lungawi lo ve khawp mai. Thla a hmuna a va lak pui theih loh vang leh a va selfie pui theih loh vang te pawh a nia nga. Amaherawhchu hetiang ang khawvel pum huap pawh mi bik mi lar tawh ang chi hi chu a hmuna thla va lak pui a va selfie pui kha chu thil harsa tur tak mai a ni tih kha chu chiang reng a ni. Engpawh ni sela Messi fans ruhkawl tak tak a ni tih chu chiang reng mai a, hei an inneih nia pawh hun serh hmang lovin Ah hun serh aia tiin Messi hmu turin a va kal rup mai a ni a, a nupui tan pawn lungawi lohna tham rum rum chu a tling ve a ni. Tichuanin hei news lam chuanin hei ah Messi fans te lungawi loh chungchangah ti hianin a rawn post ve bawk a. Salt Lake Stadium a Messi a hmuh duh fans pungkhawm an thin ur khawp mai a, buaina a chhuak a, stadium chhunga bungrua thahnem tak tihchhiat a ni a. Hemi chungchangah hian Messi chah luttu zinga khaipa ber Satadru Dutta chu man a ni nghe nghe. An rawn ti a ni. E khai, a pui thin rem rem hle mai. India nge nge a Abdul-a te Raju te ho awm tamna na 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 chu tlema rilru hnuai hnung leh eng nge niang manner hre lo fe fe polite lo fe fe te pawh an la tam viau te pawh a nia nge. Eng pawh ni sela Messi tan pawh hianin a nuam lo duh viauin a rinawm a, hetianga amah vanga buaina an chhuak. Ta nuai nuai ta mai hi nuam lo a ti ve viau chuanin a rinawm a ni. Engpawh ni sela a video in engpawh ni sela thlir chak te kan awm takin a video in chiang zawkin in thlir leh phawt mai teh ang aw. For Argentina as a World Cup champion and then we'll see him again next year. But I think we are all talking about his World Cup triumph. It all started from 2006. I remember Argentina getting knocked out by Germany in tiebreaker. David Odonkor scored a late equalizer. And from there in 2010, I think they were beaten by Germany once again, if I'm not too mistaken. And then in 2014, once again, it was Germany. In the final, Mario Götze rattled them in six minutes to go. But then, as they say, redemption will come to you only if you believe in yourself. And I went to Argentina in 2014, just a couple of months after that World Cup final loss. You asked about the atmosphere there. They love their football as much as we do. They were absolutely distraught, but they did say that it will come home soon. And they believed in Leo Messi, and he made sure that it took place. Fantastic scenes here at the Salt Lake Stadium. All the phones are out. And some unknown or lesser known facts about Leo Messi. He is one who's got a massive tattoo collection throughout his body, and it's dedicated to his family, including his, it's got his wife's eye, the son's names, the handprints of the sons, and also at the back he's got his tribute to the mother. And just uh, let me tell you one very interesting anecdote. He, the first ever Barcelona signing was on a napkin, you know. Yes, that same boyish grin, it still remains. And he is such loved character. Just remember, when he won that uh, the Instagram, uh, the history, he's created history after that picture, the photo of his... Awle, hei kan hmuh ang hianin ah mipui khu han en ta ula an bawr luih luih mai a ni a ah Messi khu khu a laia khu a awm a ah an guard vek mai a ni a ah mi pawimawh tak tak ah khatiang social media lama. mi hming lar leh politician lama mi lar tak tak te khang ho te khanin an bawr luih luih mai a ni a tichuanin khu Messi pawh khu hmuh a har viau mai a khung te anih vang khuanin Messi fans te hian an duh ang thal a Messi an hmuh theih tak si loh avang leh an duh anga thla an va lakpui theih loh vang te pawh a niang chu Messi hi khang te an nih avang khanin an duh ang a an beisei anga thil a thlen loh avang khanin mipui lam hianin ticket hi cheng tam tak sengin an lei ve si a duh ang thal a an va hmuh leh si loh avang khanin mipui hi an lungawi ta lo a chuvang chuanin mipui te pawh hianin thinrimin an ticket man te pawh kha an dil let leh hial a ni te pawh news lam chuanin an sawi a tin social media hrang hrangah te pawh Messi fans te tawngkam atangin hmuh tur a awm bawk a chung te anih avang chuanin an lungawi lo khanin ah heng lai stadium chhung vela bungrua ilo vel hi an ti chhe ta mai ni te pawn media lam chuanin an sawi ve bawk a ni engpawh ni sela Messi hi ah helai field chhunga a luh hianin ah mit mipui tena a fans tena ticket man chawi an lei tak si avang khanin an hmuh theih an hmu thei si lo a ah a awm chhung a rei a rei bawk si lo a ah tian an guard a tikhanin rei lo te an va kalpui a an kal kual pui a thusawina hun leh eng nge ni insawn a hun pawh mipui te hmuh theih a chiang zawk a a awm si lo avang khan a fans te hi an lungawi lo em em mai a chung te anih vang chuanin buaina kha a chhuak ta a chhuak ni te pawn an sawi a ni eng pawh ni sela video in thlir zel phawt mai ang aw. Khu han en tai la an thil tih chhiat khu a na mai lo a nia ah mi pahnih pakhat leh a mi pawl hnih khat in a khawih na hnu chu a ni lo tih chu chiang reng mai a khu a darh nuai mai a ni a chuvang chuanin Messi fans te hi lungawi lo hi an thahnem viau a ni tih chu a chiang reng mai a ni chuvang chuanin hemi huaihawt tupa pawh kha an man thu kha news lamin a rawn sawi a ah hetianga buaina a chhuak ta vak mai pawh hi ah kawng lehlamah chuanin. a chah lut tu thiam loh chan te pawh a chan theih hialin a rinawm a chungte ni vang chuanin tiang ang thil hi a thleng ta nuai ta ni te pawn a hriat a ni. When he won that uh, the Instagram, uh, the history, he's created history after that picture, the photo of his lift. Awle kha kan thlir tak ang khanin a zia lo khawp mai a khatiang kha thil thlen dan teh nuai a ni a India chu. a hming chhiat phah viau in a rinawm a tiang khawp hianin social media a chak tawh a chuvang chuanin ah ram dang te hmuh atan chuanin a mawi lo khawp mai a amaherawh chu ah tu ber nge thiam lo tih pawh kha hriatthiam a har tawh viau in a hriat a ah a fans te lam pawh hi hetianga ah kut thlak zawng leh eng nge niang thathawh zawnga han chet pawh hi thil mawi tak chu a ni lo tih chu a chiang reng mai a ah kan la polite tlang lo deuh te pawh tih ila kan sawi sualin a rinawm lo a ni. Eng pawh ni sela ah sawi tawh ang khanin ah field chhunga luh theih nan hianin ticket an chawi emaw chawi lo emaw ah hetiang a mimal taka chiang kek kawk a ah va hmuh tum leh nge niang ve selfie tum ve selfie pui tum kha chu ah thil harsa tur tak mai a ni a khang te kha kan hriat thiam loh vang te pawh a nia nga ah a mal theuh theuh hi a mal te te in thla han lak pui dawn seng ah mi engzat nge field chhungah hianin stadium chhungah hianin an awm tih te pawh kha han ngaihtuah ta ila. A harsat dan tur chu khawvel pum huap pawha milar ah sap ho hnam pui zawk te pawh ina thla an lak pui hleih theih loh ah milar tak tak te pawh ina a hmuna thla an lak pui hleih theih loh ang kha a ni a chuvang chuanin ah heng lai a nawlpuina lo lak pui tum leh eng ani beisei sang taka lo neih kha chu ah thil tih chi loh tawp mai a ni a chuvang chuanin umm a mitin mai hianin mi kan ngaihsan dan hi ngaihsan dan tawk thiam ila ah. Rilru a hahdam mai a ni tih kha kei ka ngaihdan chu a ni e. Awle, khati zawng kha tun tuma kan video chu rawn tihchhuah theih chu ni leh ta mai sela, thlitu zawng zawng te in zava in mang tha leh vek phawt mai ule.